Kohhran hote Lalpa Isua hmingin chibai buk cheu ni. Pathian chu thianghlim kan ngaithla ang a, tawngtai turin team lam atangin biak than zam a kan sawm ang. Genesis bung 37 changa atang hian Genesis bung 37 changa atangin chang ko thleng hian Genesis bung 37 changa atangin tin Josepha chuan mumang aneia a u te hnenah chuan hrila ti chuan ani chu an hole zual ta a tin ani chuan an hnenah khawngai takin ka mumang hi lo ngai thla te u ngai te u lova hian bu phal te kan lo te la tin ngai te u ka bu phal te chu a lo thova a ding ta lu a tin ngai te u in bu phal te chuan an rawn hual ve la ka bu phal te chu chibai an buk hlawma a ti a tin a unau te chuan a hnenah nang te chai hian kan chungah ro i rel te lu lang maw nang te chai hian kan chungah thu i nei te lu lang maw an ti a ti chuan a mumang awang leh a thusawi awang chuan ama chu an hole zual sova tin mumang dang a nei leh a a u te chu a hril leh a ngai te u mumang ka nei leh ta a ngai te u ni te thla te arsi sawm leh pakhat te khian chibai milo buk zuk nia mawle ti a Psalm Psalm number zale pangana chang som paruk le chang som paruk atanga som pakua Psalm number zale pangana chang som paruk atanga som pakua chu mirama tlaturin trama kova ei tu reng awm lo tir ta a an ma mi tira Josepha chu chhia hlo atan khalin a awma a ke te chu kolin atina a thir khai diat bunin a awm ta a a thu a thlen hma lo chuan lalpa thuin ama chu a fiah thin a thu a thlen hma lo chuan lalpa thuin ama chu a fiah thin mun khatami ngai thlale ang Numbers bung 23 chang 21 Numbers bung 23 chang 21 Jacob ho kholo na reng a hmulova Israel howa chiat na reng ka hmu hek lo Lalpa an Pathian chu an awm puia an lalatan an hmang ani Jacob howa kholo na reng a hmulova Israel howa chiat na reng ka hmu hek lo Lalpa an Pathian chu an awm puia an lalatan an hmang ani Lalpa na thu thianghlim kan chhiar kan ngai thlak tak kha malmin som sak rawh se Lalpa kan Pathian min hmangai tu zaina i ko hran ho te i fak hla te le i thu te a Lalpa in pawl ho turin i biak in thiang hlima nangin min hruai khawm le a kan lawm a lawm thu kan soya zaina hian Lalpa kan speaker kal tlangin i thu tak chu Lalpa nangin rawn puang chhuak leh la tin kan ngai thak chunga buai na leh harsat na awm thei zong zong te Lalpa kan ne theina turin kan rilru kan ngai tu na ilama min hip sakang che Isua hmingin kan dil e. Tisa mi leh Thlarau mi chungchang Lalpa pawl ho nan kan hmang leng a, Josefa leh a unaute atangin kan zir ang. Tisa mi, ringtu tisa mi leh Thlarau mi, hei hi kan crusade a kan thupui ber a ni a. Hetah hian Kristian chhungkua kan tih pawh kha huam tel vek a ni. Thlarau mi han ni la pa te nu te Kristian chhungkua chu a fel mai a ni. Ngaihtuahna vak vela cheng lovin thlarauah han awm ila maw? Kristian chhungkua kan tih pawh kha khan huam tel vek a le. Josefa unaute hi an tisa mi em em laiin Pathian chuan buhphal angin a hmu, rul angin a hmu lo. Tin, nunna a khat arsi eng tak an ni reng. Heti zawng hian kan ramah sermon leh sawi ka la hre ngai lo va, hei hi chu Pathian min pek a ni ve a. Unaute u, kan inhmu rul nghal zung zung hi a fel lo va, kan inhmu buh lem zung zung a. Jerusalem tharah khawmual kaikuang te rul te an lut dawn lo va. Lal Isua thisena a tlan sa te kan vai hian Jerusalem thara lut tur vek kan ni. Chuvangin Lal Isua kan rin hma chuan, Lal Isua kan neih hma chuan rul thlah kan ni. Lal Isua kan rina kan neih hnuah chuan Pathian fa kan ni. Chuvangin buhphal kan ni. A mumang vawi hnihna pawh khan ni te thla te arsi te arsi angin Josefa unaute ka sawi an ni. Rul an ni lo reng reng. Khawmual kaikuang an ni lo reng reng. Chuk chu pawh an ni lo. Keini chu kan inhmu chuk chu zel a. Zahmawh lamah lo la lo ula, kan inhmu sazu zel a. Kan inhmu rul zel a. Kan beisei loh danah mi an awmin piang thar loah kan puh zung zung a. Hetia kan inhmuh rul zel avang hian Kohhranah inngeih lohna a awm a, sep seuh neuh neuh teuh teuh a awm a, Pathian ram a thleng thei lo. Kan hmusit a ni lova, kan sawi leh lawk ang a, thiam lo pawh kan chantir lova. Kan unau Kohhran thenkhat te an lo keh thin tawh a maw? Eng hmanni lawkah pawh khan Kohhran pakhat chu an keh leh a. Mizo upa tawng an hawh khang lang ila hmanni lawkah khan enga tinge Kohhran hi a keh thin? An hotute an upa te tikhan an inhmu rul zel a, an inhmu buh phal thei lova, an inhmu arsi lova, an inhmu khawmual kaikuang zel a. Chu chuan inrem lohna, inchotuahna tha lo tihsa a kai tho va. Maw? Paula'n keini indona chu tihsa mi a ni lo a tih laiin tihsa indona in kan bei a. Thlarau a tan siin tihsa in kan zo zel a. Mizoram Synod chu a inkaihhruai dan leh kal dan hi a tha a Pathianin min awmpui em a, a keh lo vang a. Amaherawh chu keh kher lo mahse Kohhran chhungah kan inhmuh sazu zela kan inhmuh khawmual kaikuang zel chuan Pathian ram a thleng thei lo, inremna a awm thei lo. Hei kan hriat a pawimawh. Josefa unaute kha an tisa mi ber lai pawha Pathian hmuh dan chu buhphal rul angin a hmu lo. Kha kan chhiar kha. Numbers bung 23 chang 21 ah. Jakob hovah khawlohna reng a hmu lo va, Jakob ho a tih kha Israela, Jakob-a thlah. Jakob-a thlah teah khawlohna reng a hmu lo. An unaupa chunga an suala an tisa chakna an hrik thlak lai pawh khan tisa chakna hri thla tih kha an unaupa an tih duh dah kha maw? Kha ka tisa chakna vek a nia. Sex leh zu ringawt hi tisa chakna a ni lova. An unaupa chunga rilru chhe tak, Josefa chunga rilru chhe tak an put lai ngei pawh khan Pathian chuan arsi te thla te ni te buhphal te an ni a ti a ni. Zanin ka inkhawm banah Lalpa buhphal hlu tak i ni tiin inchibai theuh ila. Nunna khat arsi eng i ni tiin inchibai theuh ila. I hmel a va tha em? Pathian fapa duat i ni. Pathian fanu duat i ni. I inti ang u. A pawimawh. Rilru chhandamna kan chan loh chuan mi hi kan hmu rul zel. A mak lutuk. Kan thlir dan a dik thei lo. Josefa chuan a unaute kha a hmu rul lo va. Pathian hmuh dan leh thlir dan ang bawkin a thlir a. Lalpa buh phal hlu tak angin a thlir tlat a. Kha in ta che. Josefa buh phal kha a lo tho bik a. A awmzia chu Pathianin rorel turin a thlang a. Rorel tura a thlan avangin buh phal kha a lo tho chhuak a. A unaute ka buh phal tho an nia, a tho chhuak lo mai a ni. Josefa ka rorel tura a thlan vangin a buh phal kha a lo tho chhuak a. A unaute pawh buh phal tho an ni tih hre reng rawh. Jakob hoah khawlohna reng a hmu lo. An khawlova an sual ber lai pawh khan Lalpa hmuh dan chu buh phal. I unaupa, i unaunu, i rawngbawlpui a tisa mi ber lai pawh khan buh phal angin i hmu ve tlat dawn tawh em? Chuta tang chuan thlarau mi nge i nih tisa mi tih kha nangmah a inhre thei mai ang. A van pawimawh em? Hei pen sual kan tih ho te kei chu chatuan meidil tla turah hian ka dah phal chiah lo va maw? Lo haw lo sela khu lampang ami pawh khu ka hmu rul em em lo, vanram te chuan kal ve tho mai dawn lo ami te ka tia. An pen sual a ni mai a maw? Kan unau UPC te pawh hi kei chu ka hmu rul miah lo. Isu an ring a, Trinity an ring ve lo ni mai a maw? Chumi zawnah chuan a pen chu an pen sual khawp mai. Trinity an ring lo hi chu keini thlirna atang chuan a fuh lo va ni. Tuiah baptisma a chan khan van atangin aw lo kal a, lo hei ka fapa duh tak ka lawm em em a chu a ni. Thlarau Thianghlim chu thu ro angin a rawn thlawk a, a lu chunga a rawn fu a. Thu ro hi an sawi takah chuan Thlarau Thianghlim nen hian a lo inhmeh khawp a. Thu ro hian meat a nei miah lo tih hi hre loin awm mai thei. Thu ro hian meat a nei miah lo, amah kha awm ve lo. Google ah pawh lo en chhin rawh aw, meat a nei lo. Thlarau Thianghlim leh thu ro tehkhin te hi a rem em em mai ni. Thu ro iang zaidam nun nem ti te maw? Khata baptisma a chan pawh khan Trinity chu a lang chiang em em a ni. Hei ka fapa duh tak ka lawm em em a chu a ni. Unau Oneness te chuan amah leh mahni khan ti ṭal a, amah leh mah chu ni se hetia tih hi a ngai ang. Hei hi ka fapa duh tak ka inlawm em em a chu a ni a ti a ngai a. Setefana an den hlum dawn pawh khan Pathian ding lamah Isua kha hmu a ni. Pahnih, Engatinge Thlarau Thianghlim a hmuh loh? Thlarau Thianghlim a hmuh tel loh chhan chu ka tih lai khan Thlarau Thianghlim chu Setefana hnenah a awm a ni. Pa leh Fapa a hmuh theihna kha a hnena awm Thlarau Thianghlim vang a ni. Tah pawh khan Trinity chu a lang chiang em em a ni. Maw? Kha pawh kha amah leh amah an han ti deuh ṭalh zel a, kan unau ṭhenkhat chuan ka fiamthuin amah leh mahni zel dawn chuan i ding lamah khan han ṭhu dawn teh, i tawlh nileng zak mai ang te ka ti fiamthu ṭhin. Le, kan unau Seven Day te pawh ka hmu rul hran lo. Hei, ka testimony pakhat ka han sawi anga, Pastor Biakchhawna te hi kum 12 ka niin ka piang thar a kei hi. Sual nin hriatna thuk tak naiin kum 12 ka niin baptisma ka chang a. Chuan rawng hi ka bawl hma em em a Pathian khawihna avangin kum 18 vel kan niin ka au ka au tawh a. Kum 20 ah crusade leh camping min neih tir thei der tawh a ni. Chutih lai chuan Pastor Biakchhawna te hi kan phak tawkin kan zui a. A hnen atangin Seven Day Pastor maw malsawmna ka dawng nasa em em a. Pu Si Saikhuma Si Luri pa te ho ten piang thar tha lutuk. Kan unau Seven Day te pawh meidil tla tura ngaih tur an ni lova. Hmuh rul tur a ni lo a, buhphal hlu tak anga inthlir vek tur a ni. Buhphal hlu tak angin thlir vek tur a ni. TMEF te pawh Lalpa buhphal hlu tak angin thlir vek rawh u. Ringtu nun kawngah ke pen sual chu a awm e, pelh relh chu a awm e. A pelh relh lai kei pawh ka hmu, ka hmu, Lalpan min hmuh tir a, ka sim a, chuvanga Synod Revival ah te pawh lut kan ni a. A pelh relh chu a awm e. Mahse hmu rul suh. Meidil an tla bik lovang. I inhmu rul zel lovang u. Hei chu tisa mi kan nih vang mai mai a ni. Maw? Josefa unaute kha an tisa mi ber lai pawh khan, an unaupa Josefa chunga an duhchhiat em em lai pawh khan, Pathian chuan nunna a khat arsi eng angin a hmu tlat a, buhphal angin a hmu tlat a ni. Lalpa hmuh dan angin, Lalpa thlir dan angin Kohhran dang pawh i thlir zel ang u. Chutia thlir theih lo nih chuan rilru chhandamna kha i la chang lo. Nangmah Pathian ram a la thleng lo tiin kan sawi thei ang. Le, an unaupa Josefa chunga an duh che em em a tawi zawngin a pa in Josefa kha a at chilh a, Kawrte phiar sak a ti khan ze chi hrang hrangin a tar hnuah Josefa bak kha buaipui a nei lo ni awm e, phiar ngat ngat mai niang. Duhsak bik khawp mai. Unauten an thik tichuan mumang a nei a, vision tiin kan sawi ang a. A vision ah chuan a unauten chibai an lo buk a ni, kan hre vek ang a. Kha a vision kha a thlen dikna turin kum 20 vel a ngai a. Keimahnia Pathian thil tum hi a len viau chuan Lalpa min fiah hun chhung hi a tawi thei lo. Pathian a ti tawi thei lo. Chu chu hriat a pawimawh. Mumang a nei atanga A thlen dikna, a mumang thlen dikna chu kum 20 hnuah a ni. Pathian ropui nan chauh aw. Keimah Lalpa thil tum Pathianin min hmuh tir ve a, hei a thlen dikna turin kei pawh fiahna tam tak ka paltlang ve a. Lalpan mite min fiah thin. Fiahna ang zawngin ngai zel rawh. Thlemna ang ni lovin maw? Fiahna ang zawnga kan ngaih hian tuarna harsatna hi a dawnsawn dan a nuam. Lalpa min fiahna anga kan dawnsawn hian maw? Le tichuan, Josefa chu a unaute chaw pe turin an beram vehna a paina tir a. Anmahni chawpetu tur kha saw mang nei a lo kal en tia an lo ti duh dah tawi zawngin than tum a mahse em em lutuk a that lo ve. Khuar khur man thlak a, Arab sumdawng hovin an lei a, Median hovin a tleirawl hun chhung zawng nawmsak lai a nei lo Josefa khan harsatna hlir kha a nunah a thleng. Tuarna hlir chu chu a ni. Lalpana mite min fiah dan kawng chu kha kawng kha i kawng ve tho a ni. Vawinia kan kawng ve tho hi a ni. A fiah zel dawn che. Min fiah zel dawn. Tichuan, Potifara hnenah a awm a. Pathianin Potifara chu mal a sawm a. Enteh, Pathian rama thlenna te reng reng chu taksa a an kalna apiangah Pathianin mal a sawm. Chapona lam a ni lo. Chaw ei min sawmtute mal kan sawm thin. Niminah te min sawm a, hei vawiinah te pawh Pu Khuma ten min sawm leh a, mal kan sawm a. Congress hovin an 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 thusawi turin min sawm a, mal ka han sawm a. Congress hi tun dinhmunah chuan a te ber angin an lang a, mahse mal ka sawm a. Mla chu an neih ve ka ring ve han tih kha Congress in awm chuan lo lo la na lo ula. Mal ka sawm thu kha a ni ka sawi. Zpm in min sawm a mal ka sawm bawk. Ivan zpm em em ve an tia zpm a thu ka sawi. Congress a thu ka sawiin Ivan Congress sawm ve an ti leh a. Mnf ah ka sawi leh mal ka sawm leh a, mal ka sawm vek. Nang malsawmna niang che a ti alawm, malsawmtu niang che a ti lo nga nge mal i sawm kan ti thin mi tam takin hei kan hre lo. Kha chu Abrahama a nia. Naktuk zana rem chuan Jakob-a kan sawi ang a. Jakob-a kha Lalpan a ching ral a, Faro mal a sawm. Chin ral tawh te hi chuan mite malsawm theihna an nei, Pathian atangin. Khang te kan hrethiam lo va, Abrahama a malsawmna niang che tih lai ringawt kan la, malsawmna niang che te, malsawmtu niang che ti hleinem, mite malsawm vak vak suh te an ti mai mai. Pathian thui keimahni hriatna zawn zawnah hian kan a dik ber awm mai kan ti a maw? Kan hriat tlem zia te kan hriat tam a ngai a, hria te kan intisam em em a, kan lo hre lo thin ropui sia maw? Pathian thu hre vak lo hi awmkhawm nikhua te hian tawng hi an chuah nawh alh ang mai, hal puh ang mai hian puak pawp pawp reng a. Pathian thu hre tak tak chuan hre lo deuh angin tin an lo ngaithla mai mai a. Kungfu thiam tak tak hi chuan mi hian sual tha duh lova Mi an khawih nat theih zia, mi sahuatna lai te an hre chiang tawh a, a thiam vak lo hian a nih te an ti an ti vel thin. Chutiang deuh chu ni Pathian thu pawh hi. Le, tichuan Potiphar-a chu Pathianin mal a sawm a, amaherawh chu Potiphar-a nupuiin Josefa kha a it ta tlat mai a. A nupui hming kha Rev. Chawlthuama chuan a hria a, ka hre ve ta lo va. Potifiri kan ti mai ang keini chuan. Josefa ka tlangval hmel tha tak mai, ka tlangval lai vel a ka hmel kha ni mai awm ang e aw te ka ti a. Tlangval lai chuan Pathian ina a beauty parlour a min thuam phei chuan, a sap tawng takin maw, a beauty parlour a min thuam phei kan lang mawi ve thin a. A then chuan inhre mai thei a, hmana kan rawngbawlpui Pu Sangbela an tih chu, chu chu an zai te hi tah leh hla thial hi ang a ten. Ha se te hmanlai istiri meihawl hman te kau sa pui hi ang e kan ti thin a. Thu an sawi tak tak chu hmel tha zo vek zel ni ni pawh. Unaute u, Josefa kha tlangval hrisel tak a nih hmel a, tisa chak a nei ve tho a nia. A thlemtu Potifara nupui kha a hmel chhe lovang tih chu a hriat theih a. A pawng lai tur a pawng ang a, a kawh lai tur a kawng a, a hnar te kha kul thla vang vang ang a, hun takah a bul tep mai ang, chutiang vel chu a ni ang. Potifara nupui kha a hmel tha hle ang tih a chiang a. Tam tak ka tlu lo an tih hi chu a thlem tu an nalh tawk loh vang hian i fo va maw? A ti alawm Pu Zadawlan. Ka tlu lo ti ho tam tak hi chu thlem tu an nalh tawk loh vang a ni thin a ti. Josefa kha chu a thlemtu hmeichhia kha a nalh a ni. Hetiang hi mi nupui ni lo hmeichhe nalh tak hetiang hi ka tawk ve tawh. Josefa tawn ai khan a hau tak mai awm ang e aw ka ti. Mahse Pathian min humhim ka tawng ve tawh heng hi maw? Le tichuan Josefa chuan a enna kha hurna in a hralh phal lova, a alna kha hlo a duh lo reng reng. Chuvang chuan kan alna hi i hloh lovang u. Tisa chakna kan tlansan tam poh leh kan alna hi a tak tha tulh tulh dawn a, Pathian min hmang zel dawn a ni. I alna ka lo tak zel rawh se. Hurna in, phone a film bawlhhlawh enna in, mahni tisa chakna hri thlakna in, maw i enna kha, i alna kha ti da suh, i enna kha hralh suh. Nangmah chaw ei awm lai pawhin eng reng rawh. Khatah han ropui ka ti em em chu. Mualpho a hlo avanga Josefa kha sual tlansan a ni lo. Potiphar-a'n min man chhuak anga a rapthlak dawn em mai a tih avanga kha sual kha tlansan a ni lo va, Lalpa a ṭihna avangin sual kha tlansan a ni. Ṭhalai te u, tlangval te u, Lalpa a ṭihna avangin intisa chakna kha puitlin lo ula, sual tlansan zel ula, Pathian a hun teah a chawimawi ang che u. Keini mai mai mah hei pulpit ah te kan din theih chuan nasa takin nangni te chu a chawimawi ang che u. Ka rawngbawltu chu ka pa in a chawimawi ang a ti. He thu ka sawi hian Ruth Mawi kha ka hre chhuak thin. Ruth Mawi ka sawi apiangin Pu KL Liana te kha ka hre chhuak ziah bawk a. A phur ber ber ah tang a. Naupang deuh chuan in hre lo ang a. Sam kawm te Pu KL Liana, ukil. Lengpuia lo hmuak te kha aw Runmawi Pathian a chawimawi dan ka champhaiah phei chuanin an nasa leh zualin ka hria. Lut Runmawiin lar lai tak tak kha chu an chibaina kut te kha putar ho chuan an sil phal lo nia maw. A ke hniak pawh kha khawi maw thingtlangah chuan an hung an tiin ka hria. Tual chengah aw ka hre chhuak tual cheng an CSM Salvation upa anih chu Ruth mawi hla kha play reng mai a min thleng a an mikhual kan nia ka pa mikhual te kan nei a an ning ange tiang leh lutuk a zaitir te chu a kawk a I ro hi luah lo mai ange ti cher cher mai. Run mawi at chilh ho kha chuan an at chilh ve. Putar pakhat pawn thim nih hi ka va chak em, eng a ti nge? Run mawiin thimin min bawm a ti a ni ti an ti. Pathian khan a chawi mawi mang e aw Bunglian kunga te pawh kha meihawl ama testimony ah meihawl rawh thin te kha. Pathian a han chawisan nasat zia kha maw? Chuan hei Pathian thun awi a ni pawh Kohhran upa a ni mai a, thu awi ula eng emaw ti kawng zawngin ti khan Pathian a chawisang dawn che u. He leiah pawh a nia maw? He leiah a bonus khitah a bilpui. Josefa chuan Lalpa ṭihna avangin sual a tlansan a ni. I tisa chakna hneh tur khan thil mak danglam tak beisei suh aw, fight tur a ni aw. He kan tisa chakna hi mak danglam deuh a hneh dan a awm lo, fight a ni mai. Paula pawn boruak mai hnek lovin ka awm te ka chum a, ka taksa ka tichhel a, ka thuhnuai a ka dah a ti mai ni. A fight in a fight a ni. I duhthlanna leh i tumna tel lo khan a rawn hnehsak ngawt dawn lo che. I duhthlanna ngeiin sual tlansan zel a Lalpa ṭihna avangin Josefa angin Pathian a chawimawi dawn che. Tichuan, Josefa chuan mutpui a duh lo va, Rev. Vanlalnghakan kha tih lai khan kekawr te an la ṭhui lo vanga a ti nghariak a ri sual loh chuan. Tihian Josefa kha Potifara nupui khan a puan kha pawt a chuan tihian a vir a vir a vir a tian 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 a inphelh zel a khan a khati anih chuan saruak mual pho khan a lim chhuak a ni awm e. Josefa thawmhnaw kha Potifara nupuiin a chang. Vawiin thleng hian kei pawh ka thawmhnaw hi min an la chang. Hmanah chuti kha ti maw? Chung chu a lo ni tawh, a rinawm lo vang. Umm. Thiamthu kan sawi lohna tur hian min kan thawmhnawn kawl tlat chang te a awm a, heng te hi ringtu nun a nia. Mizo tufingah chuan vawi lo inpuh mahna tih hi a awm a, Pathian thu ah chuan a na miah lo. Pathian thu atang lo chuan na e kan sawi lawk fiah theih nan hmanah ka thianpa nen ka inkhawm a, rei tawh. Ka hma zawnah hian a thu a, a reh thup lai khan ring em em hian a vawih pup mai a, a vawih zo kha rawn hawi a, Iiii tia min rawn kawk a, a zang an zah dan chu inkhawm banah khan insual kha ka duh a ni. Vawih lo inpuh hi a na duh khawp mai. Pathian thu ah chuan a na lo. A na chu ti ve ang maithei. Mahse, Josepha'n a thiam thu a sawi lo. Mizo thufingah chuan pan loah tho a fu ngai lo tih hi a awm a. Pathian thuah chuan a dik leh miah lo va. Josepha pan loah khan tho a fu tlat mai. Mahse, a thiam thu a sawi duh lo. Engvangin? A thiamzia hretu Pathian sawiah a khek a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thiam thusawi zung zung nun hi ringtu nun a ni lo. Ngawi ve thei deuh teh. I thiam thu Lalpan a sawi hun te nghak ve thin la. Hetah lawmman hmuh zawh nghal kan tum a, kan thiam thu kan sawi zel a, e lo ni maw, lo dik a nih hi, min min tia min chawi mawi tikhan lawmman kha kan hmu zo ni mai a. He leia lawmman hmu zo nghal lo zawng hian nun hi i chan ngam teh ngu khai tih kha hei follow up kha ni pah zel a, tikhan kan vai a, kan mamawh tlan tur khan tikhan hrut zel a ngai a. Le tichuan Josepha chu tan inah a tang ta a, rip chhungah. Mi pahnih an lo awm a, pakhat tan thihna a zu thlen a, pakhat tan nunna. Lal Isua entirna pakhat a ni a, Lal Isua Kraws-a an khen ve khan pakhat tan nunna a thlen a, pakhat tan thihna. Hetah Korinthon hnih bung hnih chang 60 niin ka hria. Chutah chuan thenkhat tan chuan thihna tur rim kan nam vut vut a, chu chu Mizo King James Version-a a lehlin dan a ni a, kan chhiar lawk ang a. Paul, Paul khat te tan chuan thihna laka thihna tur rim kan lo ni a. Paul thenkhat te tan chuan nunna laka nunna tur rim kan lo ni a. Hei Mizo King James Version ah chuan Paul khat tan chuan thihna rim kan nam vut vut a. Paul lehlam tan chuan nunna rim kan nam chem chem tiin Mizo King James ah khan a letling a ni. Pakhat tan thihna, pakhat tan nunna. Mumang an nei ve ve a, a hrilhfiah ve ve a, tawi zawngin a thawnthu ka chin hriang a. Pakhat hnenah chuan i hna ngai i thawk leh dawn, Josepha no i dawm leh dawn, rangka chak no a hna ngai a thawk leh a. Pakhat chu thih tur thu a hrilh a, tah khan thil pawimawh lutuk a awm ta a ni. Theihnghilh suh aw. Josepha chuan mumang a hrilhfiah khan, Hetah a vision, a mumang kha a thleng dik dawn hnai tawh tih kha a hria a. Chu chu a hriat avangin mumang a hrilhfiah sak a hnenah khan, Min rawn hre reng rawh aw a ti. Min rawn hre reng rawh aw a tihna chhan chu he mumang hrilhfiahna hmang hian helai ka mumang hi ka mumang kha a thleng dik tawh dawn a ni maw tih kha rinna in Josepha'n a hre thei a ni. Chuvangin min rawn hre reng rawh aw a ti. Fa rawn mang a nei ta chiah maw? Puar kum, buh leh bal tam kum. Kum sarih lo thleng hmasa anga chumi zawh ṭam kum bawng thau pui pui leh bawng cher te te a thawnthu chin hre vek a, bawng cherin an ei zo va. Umm. Tuman Faro mang khan hrilhfiah thei lo. Faro mang hrilhfiah tur chuan Pathian mi thlarau a khat an ngai ta. Kan ramah te hian aw, Pathian mi thlarau a khat te hlut zia hi aw, politician ho te hian an hre ngei ngei tur a ni. Hre rawh se, an hriat a pawimawh. Pathian mi thlarau a khat tlem teh avangin Zoram hi a la him mai mai a nih hi. Ka hmuh dan chuan in hmuh dan pawh a nih ve ka ring. Unaute u Pathian mi hian hlu asin. Josefa thlarau a khat Faro mang hrilhfiah turin ko a ni ta. Kha mumang a hrilhfiah saka khan a hrilh a, Mang kan neih duhna ka thianpa nen a sawi ang chian kan chungah thleng a hei. Kei pawn ka hna ngai ka thawk leh a, pakhat chu a thih tur thu a sawi a, a sawi ang chian a thleng a. An ko ta a, Faro mang chu a hrilhfiah ta tawh zawngin. Faro mang an hrilhfiah chuan nimin lawka zel tang kha kan hriatfiah theih nan Prime Minister a rawn ni ta luah mai a, Faro kha President i ti ang aw. Faro kha chuti han a lal kha chu nia a awm ve mai mai kha a ni mai a. Queen, Queen Elizabeth i kan ti ang deuh. An awm ve mai mai kha a ni mai a. Rorel tura Lalpana thlan chu Josefa a ni. A van ropui em. Tichuan, ṭam kum a lo thleng chho ta a, Jakob-a te pawh an lo ṭam ta a. Aikupta a bu a awm tih a lo hria a, a fate Aikupta a bu lei turin a tir a. Josefa chuan a lo hria a, an nin an hre lo va. Thalai vel pawh ka sawi tur tam tak a awm a, kan sawi duh lai tak chu hei a ni. Josefa khan ram tak takin a lo bia, enthlatu ah te a lo puh. A hmangaihna a thup, a hmangaih lo der. Chu chu a tul. Nu leh pa te u Kristian chhungkua enge atan thil pawimawh kan sawi lawk. In fa te kha khawngaih lo ula hmangaih rawh u. Kan khawngaih a nu te hian maw nu hnuk no hi fa ten khawih dan an thiam si a. Fasual kan tih tam tak hi chu nu zir loh a ni deuh zel, pa lam aiin. Tak tak, ka lai ka sawi tham a awm a duh tawk ila. Josefa chu thlarau mi a ni a, a chhan chu thlarau mi a ni tih a fiahna chu a inpuang duh rih lo. A hrem phawt dawn. A ti mang ang phawt dawn. A tih mang an phawt loh chuan an sim dawn lo. An sim hma in puan kha duh lo reng reng. Chu chu Josefa thlarau mizia lanna a ni. A tul chuan a emotion kha a rap bet mai. Ṭah hun lovah chuan ṭah tum miah lo. Ṭah hun a hria a, ṭah lo hun a hria. Ṭah hun hre ro aw. Ṭah lo hunah hian in ṭap kurh kurh ang e. Ṭah hun te i hriat thlap thlap tur. In unaupa ka ni a, nang ni la chu i inpuang nghal ang. Thlarau mi kan nih loh chuan kan inpuang nghal ang. Thlarau mi chu an fing, an fing. Thlarau mi chu a sap tawng thiam lo ber an hmang leh khang lai la, wisdom an nei. Hemi wisdom hi lehkha zir sanna atanga nei a ni lo va, lehkha chhiar tamna atanga neih a ni lo va, Pathian ṭihna atanga min an nei a ni. Wisdom hi maw? Lehkha thiam lo mah la, wisdom i neih chuan i fing dawn i aa thei lo. Sawi tur i hria ang, sawi lo tur i hria ang, mi zinga awm dan i thiam ang. Tu zirtir mai ngai lo, i chhunga hriak thihna khan a hruai dawn che. I chhunga thlarau thianghlim khan a hruai dawn che, a at theih loh. Pathian mi a at theih ngai lo. Ka graduate hleinem, team te pawh graduate kan awm lo. Lehkha thiam pui pui keini ai mi ropui tak tak ten kan thusawi nga tinge vawiin an ngaihthlak an ngaihthlak ve ta. Mahni tawkah engmah ni lo mai lah khawngaihna avangin Lalpa kan ṭih ve a Pathian mal min sawm. Nu mawl te pawh ni rawh se, Pathian a ṭih tlat chuan an aa thei lo reng reng. I lehkha thiam avang khan i pi te i nu te kha i dah hniam mai mai nge. Tawn hriat an ngah tawh lutuk. Tawn hriat ngah te thu hi ngaihchan tur. Inti fing reng reng suh. Ka MA tawh tih kha a ni lo. Finna hi chhiar zauna lehkha chhiar zauna atangin MCS nih vel atangin a awm lo. Petera te pawh mi mawl mai an ni, mahse Lalpan a ti fing. Josefa pawh Pathian finna in a thuam. Chu finna chu Pathian hnenah i dil thin ang u. I dil thin ang u. I fin chuan i tawng sual ngai lo vang. Mi tawng sual zung zung hi mi fing an ni ngai lo. A thusawi kawnga tawng sual ngai lo mi chu mi puitling a ni a ti Jakoba lehkha thawn a. He thu ka sawi hian tu rilru nge a tih nat ang? A tha em? Thu ruak mai mai nge thu awmze nei? Miin Pathian a ṭih chuan a fing ngei ngei tih hi hriat a pawimawh. Le, kha kha wisdom hi a ropui lutuk a maw? Kha kha Josepha-na a neih kha a nia. Josepha chu tisa mi ringtute ang a ni ve lova, thlarau mi a ni a, a fing em em a. A unaute kha a hmangaih loh der a ngai ri ram tak takin a bia a ni. A awki pawh a vin hle a ni. A ti mang ang. Josefa unaute khan simna ze dik tak an channa turin Pathianin Josefa chu finna in a thuam a. An sim theihna turin thunun leh tih mang an an ngai tih kha Josefa'n a hria a ni. Chu chu ni a point pawimawh lutuk chu maw. Tun hma chuan a point pawimawh lovah hian kan tlan vak zel a. An an buh an bag a a rangkachak no a dah te kha nihna sual sawi na ania tiang zawng khan ten ten ten. Kan ti chiah mah. Khatia a kan sawi lai pawh han Lalpan mar a sawm tho a tha tho va. A tum tak zawk hre lo han a behbawm velah kan lo kual thin a keini pawh. Josepha thil tum ber chu tih mang an hrem thunun. An mang an hle loh chuan an sim dawn lo a hre vek Josepha'n. Inpuan chu a chak ngawt ang. A chakna emotion kha a thunun tlat a ni. Chu chu ni thlarau mite kawng chu. A va han pawimawh em? Enthlatu a lo puh, enthlatu kan ni lo. Israel a thlah te kan ni a. Unau chuti zat kan ni a, pakhat chu awm ta lova. Pakhat chu awm ta lova an tih te khan an la sim lo tih a hria. Pakhat chu kan sual lutuk a kan hral a an ti lo. A awm ta lova an ti ringawt. Sual an la zep ru tih a hre vek. An sim hma chuan tih mang an a tum a ni ringawt mai ni. Kha a ni Josepha fin em em na chu maw. Kha finna kha nia nu te u kan mamawh chu maw. In fate an kawlna tur pawn kha finna kha pa te u kha finna kha ani mamawh. I fa i an kawlna turin kha finna kha kan mamawh. Kristian chhungkua kha kan sawi tel nghal dun nih chu. Kristian chhungkaw din theihna tur. Tichuan an pawisa pek buh leina te an bag ah a dah sak a. An mang ang em em a, an pa an hrilh a. An pa Jakob-a chuan, E, pe let leh ro a ti a. An keng let leh a. A rangkachak no te lo dah sak a. Chu rangkachak no awmna chu i sal i chhiahhlawh ni rawh se an ti a. A naupang ber Benjamin-a ah te khan an awm a. Juda chuan a nau tana a ngensak nasat lutukna avangin Josefa chuan Simna an chang tawh a ni tih kha a hrethiam a ni. An hriathiam theihna turin thil kha a ti a ti tawh a, an hrethiam thei lo va. Chaw a han ei tir vel te pawh khan i chik ngai lo mai thei a, a rem dan zawng zawng kha an upat dan indawtin a rem vek. Ka rin danin Josefa kha an en chiang ngam lo va niang. Tian tian an en a mit tak kha tuman an en ngam lo aniang. A mi tih dan hi in pa a la dam em a tih laia a aw nem dan te hi eng emaw ni chu awm a ni tihna chang te ka hriat tawh tur ania. In pa chu a la dam a maw an tih te kha a thluk kha maw? Nem leh zet in pa chu a la dam a maw? In pa chu a la dam a maw a tih laia a aw nem dan te kha ngaihtuah teh u, hei min rem dan te hi a indawt vek. Hmana kan unau Josefa kha a ni thei ang a tihna chang reng an hre lo. An hriat theihna tur khan a ti a ti tawh mawle. A nihna takah chuan an hre thei chuang lo. Kan hriat theihna turin Lalpa hi kawng hrang hrangin kan hnenah inpuang thin mawle. Kan hre thei thin lo a nih hi. A inang chiah mai. Tichuan, rangkachak no An tlum ber beka a dah a khan kalkawngah nasa takin an mang ang a, an mang ang nasa em em a. Khatianga chhuah tura min ngen lawm lawm laia kan nau chunga kan nun rawn na te kha Pathianin phuba min la a nih hi. An sualna khan in hre ta tak tak. Josepha a ching thiam lutuk a maw? Simeon-a phei kha chu a lo man tang daih. Ani kha a hro hrang an na bik a, sual bik a nih hmel a maw? Lo rek chat. Josepha fin zia chu. An sual dan zel khan a ti mang ang. Hei hi Pathiana mite min enkawl dan a ni. Mi luhlul deuh hi chu min thununna. Kei pawh hi ka luhlul lutuk a, nat taka thunun mamawh ka ni. Luhlul tak ka ni. Hei zinna sawi sawi hi ka duh lo mahse kan sawi leh lawk ang a. Ka hreh viau na a. Chin ral hi ka ni tawh emaw ka tia, ka lo ral loh zia ka hriat nan Pathianin Malaysia min lo tir a. Revival speaker lar tak Pu Lungmuana nen kan kal a, min lo man a. Airport zelah kan tang a. Kan trap duhna kan inkuah a, revival a ka luh hma a nia. Puchal a na ka tih ber chu maw kan tihsual pakhat mah awm si lo ni a tia khan an trap dun. Chocolate te tak te kan ei kha te khan kan inphel vel a maw lian deuh te unau ang deuh khan kan inhmangaih sin. A hnuah ka kal leh a, Covid laiin nasa takin Pathian min ching a ka thi lek lek a. Mi luhlul chin ral ngai ka nia, ka ral tawh maw ka tia ka lo ral thin lo va. Tun hnuah pawh hian ral lohna zia lo chhuah leh zeuh zeuh chang a awm a, mahse Pathian thlarau min chhui a. Simna min hruai zel a. Mi luhlul deuh te hi chuan a kawng hi a kual deuh, Pathian min thununna hi a na deuh. Chuvangin Josephana A unaute a lo tih dan chin dana kha a fing hle a ni. A luhlul deuh chu a lo ching na mai. An sim chiang a ni tih a hriat hnuah inpuan a hun ta a ti a, a inpuang ta chian. A inpuang ta a, an inkuah a, an tap a, an pa Jakopa a rawn chhuk a. Pa Jakoba chuan Faro mal a sawm a, Pathian rem a tih chuan naktuk zanah kan la sawi ang a. Unaute u vawi tam kan hnenah Isua hi a inpuang kan hre thei lo. Josepha'n an hriathiam theihna turin kawng hrang hrangin a ti an hrethiam thei lo. A tawpah chuan a inpuang ta. Israel te ah kan lut lawk aw. Israel te ngei pawh khuan an Messiah hi nakinah an la ring dawn. A la inpuang dawn. An vawi khat kalna Josepha chuan a hria a, an nin an hre lo. A vawi khat lo kalna ani chuan a hria a, an ni khuan an hre lo. A vawi hnihna khen khamingah chuan Israel fate khuan harh dawn. Pathian chu fakin awm rawh se. A va ropui em! Jakob hoah khawlohna reng ka hmu lova Israel-ah chhiatna reng ka hmu lo tih chu thleng dik ta. Pathian chuan Josepha unaute tisa mi em em kha Josepha chinna hmangin simna an chang vek dawn tih kha a lo hmu lawk vek a. Chuvang chuan Jakob hoah khawlohna reng ka hmu lo, Israel-ah chhiatna reng ka hmu lo. I tisa mi ber lai pawh khan Lalpan bu phal hlu takin a thlir che. Chirhdia kilo kai pal a nih pawhin bu phal hlu tak angin a hmu che. A fiah theih nan kan sawi leh lawk. Riat kua vel khan khu company pengah khuan ka awm tawh a. Bialnu ka nei ve a maw? Khutah thlangah. Ka chhuk a, TMB bang sang chi hi a rawn tlan a, chirhdiak a rawn dai a, min rawn per a. Ka let leh mai dawn mawni aw ka ti a, mahse ka kal tlang a. An kawtah tuizem awm kha ka insil mai ang ka ti. Ka insil hmain min hmu a, helaia chirhdiak kai luai mai kha a hmu a, min duh loh phain ring em? Heta chirhdiak a kai vang khan min duh loh phain ring em? Teuh lo. Silfai nih hunah fai leh mai dawn tih a hria, a chhunga ti kha a chhe lo. Tlin lo palhna eng eng emawni kan neih hian chirhdiak kan kai hian Lalpan rul angin min hmu lova, ka hring leh lo che pawh ti lo. Vawiinah hian Pathian hrin kan ni. Tlin lo palh na eng emaw kan nei van ka hring leh lo che Pathian min ti lo. Ka fapa te pawh ka thu anawi loh chang awm fo va, ka fa in ni leh lo, ka hring leh lo cheu ka ti ngai lo. Pathian chinung neitu kan ni a, keimahnia Pathian chi hi a sual thei lo. Zawna leh ka thawnah. Sual thei lo a sawi a, kha kha ringtu ni lovin keimahnia Pathian chinunga kha sual thei lova, a changtu mihring chu kan tling lo pal thei. Beram leh chirh, beram leh vawk tehkhin thu hi sap ho lehkhabu ziah pante ah hian a awm a, chirh diak an tla dun a, vawk chuan talh chhuah tumin tan a la a, a la ve lova. Beram chuan tal chhuah tumin tan a la. Lalpa beram kan nih avangin chirhdiak kan kai thei lo ni lo, kan kai palh thei. Kai palh mai ni lo, chirhdiakah pawh kan tla palh thei. Mahse kan awmna tur a ni lo tih kan hria, tal chhuah tumin kan tang a, Lalpa kan av a, mi rethei ka va ni em kan ti a, Lalpan min chhan chhuak leh thin alawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu a ni. Josepha unaute ah khan kan hmuh chu ni. Chuvangin kan simna turin Lalpan min ching thin, min thunun thin. Thunawnna kan tawhin Lalpa ka lawm e. Ka simna tura min thunun avangin tiin Pathian i fak zel ang u. Tisa mi nihna ta thlarau mi nihna hlan kaia kan awm theihna turin Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. Khawngaihin kan Secretary in damlo te. Han chhiar leh sela, tihdamna chang naktuk zan pawh kan sawi tawh ang khan tiang bawk hian kan kal leng a, tihdamna chang te kha report zel ila tha nge. Mipa chhiar hmasa nge. Jerry Lalven Puia, Edenthar Stroke, Laltha chunga Lamka Cancer, Upa Ev Lalhmingthanga Hliappui Nerve tha lo, Lalhmingliana Upper Republic Nerve tha lo leh khawsik, Emmanuel Lalhruaizela Edenthar khawsik leh reh thei lo, Lalruatzela Edenthar natna hmuh theih loh, Simon Remlalnghaka Edenthar khawsik, Lawmzuala chhingchhip zunthlum, Zirsangkima Thenzawl pum tha lo, Gospel Lalchamliana Salem veng ruihhlo tih buai, Lalnithanga Mission veng hrawk cancer, Lalthuama Mission veng thlang kal tha lo, Zakhawliana Chanmari West TB kal tha lo, thin tha lo, Silal Ngilneia Edenthar Thana, Silal Remtluanga Edenthar Zunthlum, Lalhruaizela Chhangte Edenthar Hritlang Awmna, Lalbanga Chanmari West Stroke. Hmeichhia Ar Lalhlupui Edenthar mit na khup ruh na Pi Melody Lalnun Tluanga Edenthar Kawsik Pi Chung Tha I Manipur Cancer Pi Dar Neihzingi Rei Rengkai Chuap Thin Tha Lo Pi Heli Edenthar Ril Zai Tur Pi Zelal Hmachhuani Edenthar Hritlang Khawsik Rosang Zuali Phuai Buang Saitika Lalrin Omi Edenthar Sinus Nerve Tha Lo Sophia Lallawm Kimi Edenthar Kana Chaw Ei Thei Lo Lalrin Sangi Chhim Chhinga Veng Anxiety Lalrem Ruati BTS Thenzawl Typhoid Zun Kawng Hnai Janet Lalchhandami Edenthar Chuap Tha Lo Zamawi Chhingchhip Anxiety Chullovi Edenthar Saitika Ngumna AVSC Vanlalpeki Edenthar Hritlang Awmna Hmeichhia 15 leh mipa 70 mi 32 an ni a. Nizan lam tihdam rawngbawlnaah khan tihdamna chang pakhat in report an awm a ni. Tihdamna chang te in report zel ila mi 32 hmeichhia 15 mipa 70 mi 32 te tan kan vaiin Kohhran hote tawngtai leh anga rinna in an dam thu kan puang anga tin an thlarau hnenah Pathian in puang turin kan dil sak bawk anga taksa lam damna ai mah a pawimawh zawk thlarau lam damna te pawh kan dil sak tel bawk dawn nia mi 32 te Pathian hnenah hruaiin tawngtai ila, Pathianin thuneihna min pek kha hria in hman chhuah theuh kan tum ang a. Beramno thisen avangin Lalpa hnaih theihna nel theihna kan nei tih kha hria ila, thisen avangin ngampa takin an dam thu kan puang dawn nia. Mi 32 te Pathian hnenah kan vain i tawngtai. Amen. Amen. Awle, helai hmun a taksa a lo thleng thei. Lalpa tihdamna beisei te kan awmna hmun atangin khawngaihin i lo ding chhuak leh ang ule. Helai hmuna tihdamna beisei a lo kal te kan awmna atangin lo ding chhuak leh ang. Ding chhuak ang u. Hallelujah. Hmm. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih. Ka chhiar dik em aw? Pasarih ni maw? Tawngtai ang. Lalpa zaninah i tihdamna Beisei rawn ding chhuak mi pasarih an awm a, heng i tihdamna chuan beisei rawn ding chhuak te hi i thlan te an ni a, rinna chak lo te te nei an ni, mahse i hmusit ngai lo, thiam lo i chantir ngai lo. An banah kaiin vawiini thleng hian i hruai zel a ni. Petera kha nangmah chauh en lova khaw danga hawi khan tui chunga kal khan a pil dawn a. Thiam lo i chantir lova a banah i kai a ni. I mite kawng zat veah min tawp tir i tum lova a bul min tum saktu chuan a tawp min hruai thlen i intiam avangin i hming kan fak a che. Heng damlo pasarih rawn ding chhuak te hi Korin Kohhrana mite ang khan i thunun te pawh an awm thei bawk. An tih tur an tih a, sim ngai an sim huna an dam tur a i dah te pawh awm thei bawk. Thunun na nih chuan hriatfiah tir la. I tal tum lei tih angin thlamuan ang che. Thununna nih chuan an sim rual chiahin tih tur an tih rual chiahin thununna chu lak kian nghal a ni dawn a ni tih hriat tir ang che. Sim thei turin puilan hnenah inlar ang che. Thlarau rilru taksa i siam a, bawhchhiatna avanga i siam tel loh natna hrehawmna lo awm a hi. He khawvela kan awm chhung chuan a awm thin ang, nimahse, i Lalramin thuanawp phah nan hmang suh se. Heng ka unau mi pasarih rawn ding te hi a vuakna vuala i ti dam tawh a, i ti dam tawhna thu tak chu rinna in an tan ka rawn hauh tlat a ni. Anmahni ngei pawhin rinna an hauh a, an dam thu chu an puan chhuah theihna tur leh Mi chak lo chu ka chak ti rawh se tih ang khan Lalpa chuan ka chak a ka dam a ni an tih theihna turin an hnenah inlar ang che. An taksa ni lovin, mai ni lovin, an thlarau rilru taksa inpuang chhuak la. An thlarau pawh chhuah zalin in lo awm rawh se. An ka atangin nangmah fakna rimawi pawh lo so chhuak rawh se. Hallelujah! Kan nat hma ai lo nat tawhna leh Nangmah leh nangmah pawhin tihdam theih lohna ngei kha kan damna atan i lo puan avan kan fak a che. Heng mi pasarih rawn ding chhuak te hnenah hian in lar la, in puang la, rawn chhui chhuak la, rawn fan chhuak la, Thlarau rilru taksa a pawm min rawn fan chhuak ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen.